Ale Zirtirtu te chubai vek ule tuntrum vedio chuan Parichay ID siam dan kan clear ho anga Parichay ID hi enge poimo na kan ti chuan Mizoram sarkar chuan in Mizoram sarkar noya electronic human resource management EHRMS 2.0 mantran tuma chu EHRMS 2.0 chu sarkar na thok te chanchin service life cycle zong database mumal taka manga manzui le enkol na tur ani a chumi a thunzom na digital platform chu ani a he platform a hian sarkar na thok te data record ati ol sam dona tin chung zinga chuan service book te and leave te and transfer le promotion training vigilance retirement le pension thengin he platform a hian ol sam takin en thei to dona vil thei to dona man thei to dona chu bangin Parichay ID hi kan asiam dan a generate dan kan endon ani ti chuan video kan tran ma in kan soidu chu he Parichay ID siam tur hian browser then khat hian in na block tat maya chu a block kan ti chu phone number te hi amai na lovin chu sa a khang kan chut sa a in chu sa kha ati dang nam thei lova ti chuan har sat na ron siama chu wangin kha kan network stable lo wang te ani theya khang khan browser sang te han try khanin kan han ti khanin a thei vele meita a kha clear tu ten han famous ta ila kan browser man la ya kan khoilai mo atan na kan lo nei emo kati ang ti thei mi lo che thei mi lo next thei mi lo te lo omani chuanin kan browser le kan internet signal ang chi te khang khan en sia in han zirchiang ta ila han thak kheng ver ta ila kha khanin kung chu thui khopin country a chu kan soi masa duni male tuna ati dan te ilo clear hawang o masaberin web browser atangin eforms.nic.in portal kan kal anga te chuan chuta chuan login menu lo lang anga chu login menu kan lu chuan logging with eforms kha kan click anga chuan heta hian kan email address nung ngei mai kan man thei ngei tur kha kan chulu tanga continue kan met le anga ta hian yes kan ti anga ti chuan kan mobile number sms dong thei ngei tur kha nung ngei kha kan type lut lenga captcha te kan chulut le anga ti chuan ta hian OTP email le phone number a khana lo thlenganga continue kan ti anga ti chuan he user profile hi alo lang don ani ti chuan mandatory ho star mark asterisk mark ho hi da kha ngei tur ania upload photo te upload ID proof ti te chu da ti lo mai kha poilova ti chuan kan designation a hian head in charge kan name o headmaster teacher kan ni na khang kha kan da lu tanga ti chuan apia hianin kan address kha kan da mai don ni kan thona address kan na nei na mun kha chuan Mizoram kan thlanga kan district kan omna district kan thlang le anga chuan kan pin code da lut le don ani ti chuan soi ta kan khan helai phone number hi ti hianin browser then khat tuna ka man helai ka ron mu tir cheu hi Google Chrome browser ka man na atang ani a hi continue hi thei mi lo continue hian he ngani phone number thun lu tur hian da lu tur hian min tinga ngata om reng to si a ki problem ki kanai rei khop meya ti chuan browser danga te han kalin ti hianin panga in kan ti le thei pha ani browser kha poimo khop mai browser le internet kha poimo khop mai ti chuan continue kan click anga khan user profile te kan ti lu nuwa chuan ti chuan ta hian organizational information lo lang dona ta hian kan na thon na
kan organization kha kan thlang do na khoi hmuna nge tia khan tichon Mizoram kan han chu mai ya masabirami government of Mizoram ti hi kan thlang anga tichuan abak zong thil fill up ngai kha chu mai ron in fill up ngal mai ya ti danglam angai lem lova chuan heta reporting nodal forward officer email ti hi heta hianin tuna kan ti lai hi government of Mizoram school education lampang atanga ti ani a chu bangin hemi hi ti tura min ron ti angin nal eng zuala .h6 @gov.in hi kan chulu tanga ti chuan abak fill up tur dang kha chu amai na ron in fill up tamai ni hi school education lamina directorate lamina titura min ron ti angin an mani hi kan manghal kan nodal officer tina kan reporting natur te ni wangin kan manghal tamai ni tichuan submit kan click le a chumin nuwa chuan kan profile te dikta ni ti kan riat nuwa kan log out a ron in log out a ngai te in login email pa ngai kan email kha kan chu le anga heta hianin ama kan mamuang chi tho OTP te kha kan mamo le don wangin kan phone le kan Gmail te kami password ron thlen OTP ron thlen na kha kan login ring sa le anga chuan hemi continue kan mezo nuwa hi chuanin kan vei lampang helai our services ti noya hian email kha kan juk siam to don ta ni kan user profile te kan manzo nuwa khan email @gov ti a hian kan kala ta hian in new tab min ron pe a form san he kan share chuka next kan click anga single subscription kan click le anga chuan mandatory ho here on in tick sa veka chuan lai hian in date of birth hi dik takin kan chulu tanga chuan hela hian retirement apia hian a awm boka hi an soifia lok kan du'a chu hetiang hi ni dan ani dona ta hian in hei kan muang hian kan kum zat a hi kum minimum a kum som pariat ania tin maximum a 67 years ania ti chuan hetiang alo ni ta ka chuanin kan retirement hun kha kum som ruk pasari kan tlin ma zong kha kan endon kan ti don ta ni la hianin 70 alo cross awang khanin kan ti theilo ta kha ani a chuwangin sangha zakwa somko atanga kumsom ruk pasari kani na ka retire theina tur kha chu kumsang ni somnga pasari kha ani dona hi khang kha kan fill up chawmol mol mei don ani tichuan anwaya preference email hi ta hianin hei hi email address hi kan email panga kan mang to lopanga kan ming a hian kan du da na kha kan da don ta ni ke chuan ti hian kan da ignatius.biaka dot hi atel ngai ngai anga ya dot hi tichuan kala khian ignatius.biaka ti kan da chuan lai hianin domain a hian eauth.in hi kan thlanga kan thlang anga chuan preferred UID a hian pangai sota kan preferred email hi kan mangle mai anga hi tichuan soidu kan nei le chu hemi alo hringa hi available hi om nge nge nga ya hemi om lo chuan next akal theilowa chu wangin kan name base te hemi a hringa om theina tur chuan name base le government PSU official tiang chi te khi he lampang designation le consultant ti a te khianin han thak wal velila kan network wangte ani thaya tu chu han ti kwal khan kimiran dik hun aron shin hun available ron om huna hin next hi ati thei chawani ti khan rele ta ila ti chuan helaya kanin next le thei nuwa chuanin kan profile submit ang chi zong zong kan va thel kan va dalu kan zialu ho zong zong kha ar lang chuak le veka ti chuan kami
kan accept na I agreed kan tianga chuan kan next le me anga heta hian proceed online ti kan chule anga kan kal le anga proceed online a hian kan click anga chuan kha kan submit le anga chu chong chu kan ID kan siam dan tur chu ni a ti chuan dashboard a hian go to dashboard a hian kan kal le anga hian soi tur tlem a oma kha kan profile upload te kha kan reporting officer a in submit ta a anni khanin min lo endi kanga ti chuan track na turte kan khalo om dona ti chuan hemi kan email application form a hi kan reporting officer ten an lo ending nuwa adik chuanin kan DA admin lam delegate admin lama te endik turin an thon thla lenga annin delegate admin tena an adikani ti an lo hriat nuwa an Parichay ID chu min lo siam to me don ni amaro chu la hian hriat tur pe mo de om le chu kan detail kha diklo om chuan khang kha engani reporting officer te khanin min ron reject emo engemo zo na te khang kha aron om theya khang kha lo enchiang ila lo vil ve reng ngai ni chu an manina annina adik lo na anron sia anon soyang chi te lo ti dikle thei tur khan kha kha kan lo va vil ve reng ngai ane ti kha ria ila chum chumi chur chuan khami kan ek ngani dashboard a khan track na tur te oma tin han race na tur kan enge zo na han zo na tur te enge thlen chin han zo na tur ang chi te a oma khang kha kan mangtang kai thiam don nia ole khati zong kha kan tun tum vedio tur chu nita sela chum ma kan soile du lok chu tuna kan siam hemi hi he Parichay ID hi tuna vetun vedio mi hi chu Directorate of School Education atanga kan don kan le khamu atanga siam ani a chu bangin sarkar na tok dang a khachuanin tunami ang chi hi applicable lo me theya ti dan dang te po me theya tunami big hi chu school education lamatanga ti tura kan mu anga kan han midang zirtirtu te ati ang ti thiam lo te na anti theinan tura kan han siam ani in so far in ang traffic ule